puvan I hatha le ka hachia in thlengang ti in I habal to kha vanlama I vor vela ulau to em no pangpal channel la kalo lom le veka cheu tun chum chu lasinula mel thatak hilda I tut fairy a alo chan chhaudan chanchin ngai nom tak kan ngai tha ho le do na ni man lai hian ram noi pilril tak pakhat thingkung lian tak tak tele pangpar moi tak tak ina an bom kha chuk na mun hi a oma thinglian pui pui noya chuan inte takte te makzet zet hi an om thlo a chung inte chu lasi hau chen na in ani helai muna cheng lasi te hian thilti theina dangdai deuh an nei chewa lasi pakhat chuan nim le thlai te thatakin a chautir theya pakhat le chuan tui a thunun thiam em a a then te chuan mei anin fiam pui thei boka an mani pualin doi thilti theina an nei fekani ma se an vai chuan an thilti theina te an shekimin an thunun thei vek bik lova an zinga chuan lasinula mel thatak hilda I an ti hi a oma ani chuan lasi zaidam le thiam thil nga tak ni hi achak em a midang aya danglam bik adu ani aril ru chuan ka chante anga thiam thil nga ve so ka cha kani ma se ka thilti theina te hi aman tangkai na tur kala shebok si lo ti in a chante in fiam lai chu thing phe na tangin alo thli renga lasi chen na rama hian lasilal nu kai shwaina hnuaya lasi no pang tak tak tele kumpo in rwal khat vek chuan an thilti theina chungchanga fiana an ma chon thina hemi kumpo hian hilda ile a chante pon fiana an ma chon ve do na ni mun nuam deuh pakhata kal khomin lasilal nu chuan alo loma an hne na chuan inwa in chibai ule lasilal nu lumi ni kani a in thilti theina te endika inti turbik petur chewin kalau kalani ati a lasi hau lunglu lian zet chu kokin hei hi lasi te lunglu ani a in thilti theina te he lunglu chunga hian indalu tanga lunglu hian lo hi pin inti turte ashil ang cheu lunglu chunga thilti theina dalut ve theilo chu zoi zoi in an thilti theina te an hlau anga an bau zui dayang lasi ni omzia chu khovela himna thlen tu ni hi ani in che thiamem tunge rongkal ma saber don le ti in an vai chuan an en kwala lasinau pang tak tak te chu a indotin amal malin an theina te fin fia turin an ron pen chhuaka an thei top chain an ti tur le an tangkai na turte lunglu chuan alo shil zela hilda ipon ngakhlel takin akal hun tur alo chang ve deuh tewa ahun na lo thlen chuan ama a lasidang ten anti angin a thathei ang berin a thilti theina te chu lunglu a chuan da lu ve atuma maktak main lunglu chu chete a ron engin reilote a athim zui daya lunglu a chuan thil danglam engma a thleng ve lo lasilal nu chuan voi khat dang hantinon le te he lunglu ti eng tur hian I chakna ala thlem lutuk ani mai thesin ati a ti chuan hilda ipo beidong du lavin avoi ni na atan an tinon le a ma se ama ang bokin lunglu a danglamna a thleng lo chulai muna omte chuan makti takin an lo en thapa inchil ru sap sapin hilda I hian thilti theina anei ve lo ani chiang mai anti a chen chuan hilda helai mun atang hiang kalbo ro thilti theina nei si lo ngatinge kan bula I omve reng ti ten an lo tong khuma hilda iril rupo amang angin aboy khop mai lunglu ti eng turin chakna anga tok lova angaya atop nan ti in a thei patopin lunglu a thilti theina te chu dalu antum le a chuta le thilmak a thlengta lunglu chu ron eng phu tin bawra ka a thlok ka nga eng ron phezokin lunglu chu abau dai ani an chakna le theina fiana tur lunglu ber a omtak lawa chuan fiana lam ha chon ve lo la si te chu an thinrim em a hilda I hne na chuan I thilti te kha en ta che khonge lunglu kha a om fiana kan lam ha chon ve lo asin I chakna te khan lunglu kha ti bavin nang hi la si te lunglu poimo per ti bau tu chu ini ti in an mo po a
Hildai chunga chuan lasilal nu po alung oi lo hle a. Midang te pon ama chu an musitin chongkam chetin rengin an khuma. Lunglu ati baudai awangin Hilda I thil ti theina chu atangkai lo hle a an ngai ani. Lasilal nu chuan Hilda I nge na ani chuan I thil ti theina te kha inga nge I man tangkai ta kang I chakna te hian midang te hlimna apek theilo chuan ti tur ka pe theilo che ani ati a. Hilda I chuan lungai takin nilau engma ti chiat ka nei lo e taka leihi rang ka chaka chantir dan ka sia asin ti in leichu akutin an thama rang ka chaka ati changa. Lasilal nu chu thohakin ane na chuan thildanga I chantir theyem ati le a. Hildai chuan ka she to lo alo ti chuai ra ya. Lal nu chuan ani chuan I thil ti theina te kha ka pom theilo a chan chu rang ka chak te hi riral le mai thean ni a. Lei hian thing le thlai te chotha a pe a. Lasi te tan rang ka chak tam tak ain an hluzok dai ani. Lunglu kha abau tak dai awangin lasi dang te chakna ka fia thei to lawa. Thu nei tu dang te beron le photin thil omdan kan han soi ho photange ati a. Midang te chu enkwalin inkal thei to e. Thil poi mo dang chu nakina karon puang le mayang ti in athlok bau nga la. Midang te chuan Hilda I in thashung taka ding ngoi reng chu lo avin. Tangkai lo nu thil ti chetu ti ten an lo chai nom na a. A thil ti theina tangkai lo tak an nui so na awang chuan Hildai chu alungai em a. Ril runa takin thinglian tak nuai a thu in a trap zoi zoi mai ani. Tlai a lo thlen chuan lal nu po thil omdan thu nei tu dang te ne na an soi ho nu a. Lasilal rama arong kir le to a. Trap chungin Hilda in alo la ngak reng ani ti a mu chuan a khungai ru hle a. Hildai chu pan hnai fatin biak atuma. A hne na chuan Hildai khai ni em ti in an zota. Hildai chuan lo chang fatin o ni e ka ti pal lutuk lunglu kha ti bau ka tum reng reng lo ati a. Lal nu chuan lunglu chungchang kha chu ka ching fel to e ngai twa boy du to su anti phota chuta soi chun zom le in I thil ti theina te khan tangkai na an nei lo anga ngai su kan chakna le theina te hi pathianin kan tan bik liao liawa min pe ka ni a. Midang ta na hlimna thlen turin ti dan kong a nge nge yang aman na tur dik taka ilam hang thei em ang lungai mea su ati a. Hildai pon kasia e midang te ti hlimnan keima nge in ka thil ti theina te man tangkai dan kan zonga nge ati a. Lal nu in a fuina te awang chuan Hildai po a phur thar hle a. Lal nu chu mang tha in a chakna man dan tur ngai to in a thlok chuak nga la. Lal nu chuan Hilda I kal liam tur chu thlir vong vong in a kalna tur kong dik tak a thlan fu nge ka be sei nula fel tak ani si a anti sapa. Hildai thlok chuak kha an khwa a khir le phota ma se khu chu nga lut ngam lavin latak achangin a thlira. Aril ru chuan he khwa hi ka omna tur dik tak ani lo mon le khovel zau zo ka kalin midang ka tihlim thenge theilo ti kan en chin te ang ti in an khwa chu chwa sanin ram hnoi chu a thlo bo san ta a. Reilo te a kho pakhathi thleng thwain ram hnoi lam hnai dewa in te takte chunga a thlok me ka ni. Chutia a thlo lai chuan mi panau pang trap ri fe in chunga tanga run chuak chu a sheta a. Tukver kong khar chu a in hong ani ti mu thwain an pan hnai fata. In chung lam chu mun takin a en ta a. Khuma chuan mi panau pangin trap hlap chunga anu a kwa lai a mu a. Mi panau pang chuan a ha pakhathi lo keng wa in kanu katlapala lunga ka in so a ka ha abalta ani ti in alo chapa. Anu chuan boite ha hlam mai alom a aya tha aron trau le don alom ti in ne ma se a fapa chuan ai hathar ka du lo ka hamoi tak wang khan ka chian te pon min fak thina ka ha kha hlau ka du lo ani ati a. Anu chuan ha abal chuan hatharin aron thlau le mai thina he I halui ai hian I hathar tur chu alianin a chak jok dai don alom chu wangin trap to su le ati a.
naupang chuan kanu ka hathar arun tawle ma chu ngai that nan ka hatlata kha ka lokol thei angem ati a anu chuan ole ma taka mula I ha po chak takin aron chaw mayang tui dewin muro mang thale ti in afa pabianga afop zewa pindan chu a chwa santa a anu chuan hnu chuan mi panau pang chuan a ha chu dim takin a huma a tong trai ta a ka hadu tak ka ngai na in ka du em che a ka hathar aron chawle ma chu thil tha tin reng I chunga thleng turin ka du ani ati a atong trai zo a alukham hnoya a ha chu ada a amu hil zui nga la hildai chuan an thu soi zong zong te chu tukver pon atangin alo sheve kya wa mi panau pang tong trai na chuan aril ru a hne hle ani aril ru chuan kathil ti theina te in nau pang ha so rang ka chakin ka thlak thleng thei angem o ati a pangpar khoina a le chu thamin rang ka chak poisa a ati changa mi panau pang ha nen chuan thlak thleng atumta ani a ha aya rang ka chak poisa avan lom don tak em anti a ti chuan man mo takin thlak thleng atumta ani ma se a man mo em awangin mi panau pang mutui lai chu ati har zoka nau pang chuan a ma a thil nung mak deuh lo thlok lau a mu chuan lau ai ma in a she chiang chak hle a Hilda I thil ti dan mak tak chungoi rangin alo en top mai ani Hilda in mi panau pang ha an khoi cha chu a thil ti theina te mang mi alo ma se a taksa le ha chu an eng ta phu ta ani pon mak ati em a ti chuan a thil ti theina te chu ha chunga chuan a da lu ta lasi ho lunglu a an ti ang cha khan ati ani thok le khata ha chu bawro ka thlok kangin wana a thlok chawa chuta chuan moi takin a han eng de se tani mi panau pangin a habal ta chu wana rc te ang main wana moi takin a eng ani ti a mu chuan a hlimna chu a thup zo talo ring takin aron al chhuaka a auri chuan hildai chu ti phuzokin pindan atangin a thlok chhuak wata ma se inte takte bula chuan an thom shepakin ala toy khomwang ani no pangte chuan anu ko vakin kanu lasi ka mu ania ka ha kha ala a wana rc te anga eng moi turin ada chawani ente hei rang ka chak poisa po anu chha ani hi ti in lim takin a pindana anu ron lu chu alo kwa chuka no pangte hlim taka an zwan kwal vel chuan engte takte te hi ataksa hwal velin an lo phesep sepa chung engte chu Hilda I taksa a lutin zoin no pang hlimna chu a she thiamin alo tem ve pha ka ti chuan ama po ama ain a chakta ani ataksa landan in thlak thlengin lasimoi le mel tha em a alo changta ani Hildai chuan mi panau pang khovel te takte ati hlimdan chu a she thiam ta a aril ru chuan avan nuam tak em midang ka ti hlim hian keima po ka chak twal don ti na ani hi ati a chumini atang chuan ama po infui thar le in tooth fairy ni atum ta a mun shanga kalkwalin no pang ha te chu rang ka chak poisa in a thleng zela a halak khom te chu wana moi takin rc ang main an eng set ani anhu reiwak lawa chuan chung lai vela cheng no pangte chuan an ha le rang ka chak thlak thleng tu lasi chungchang chu an soidara a minga tooth fairy an phwa sakta ani atopta he channela thuntu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak kan ronda bel zel don nia